Silai mu ngaihawm James Dokhuma Bungngana Kum 1966 Krismas hma lawk kha a ni a, Mizoram khaw tam tak chu vai inhal hlawm tawh mah se, khaw tinte chuan mahni khawbu la luhin mahni khaw sak sakin an la khawsa hram hram zel a. Mahse, kum dang angin thlamuangin an awm thei tawh lo a, khaw tam tak chu sipaiin an thutin curfew a ni chhun leh zan ringawt a, Sipai la thut loh khua te erawh chu an la zalen thei deuh a, Hualtu khua pawh sipai thut chilh loh khu an nih avangin kum 1966 chhung zawng chuan chuti takin an la hreawm fahran lo. Vawi hnih khat sipai pal vel tih chauh lo chu khawtlang ti thlabartu an la tawng rih lo. Chu avang chuan kum 1966 Krismas pawh muang taka hman theih inbeiseiin Mizo Army pawh sipai thut chilh loh khua Krismas hman tumin an inbuatsaih hlawm a. Khawthlang lama Sanglura te thian dun zin pawh chuan Hualtu khua chu sipai laka an la him thu leh an la awm chilh loh thu an hriatin khaw dang pan loa Hualtu ngeia Krismas hman tumin Pakistan atang chuan an rawn tin zawn a. An pan tur an hmunpui nen chuan inzawh chiah lo mah se an tan chuan a ral muang lam apiang chu an kalkawng a nih zel avangin an kal chakna lam a lo ni bawk nen khaw dang tin chhin loin an rilruah Hualtu ngar ngar chu an rawn ral tum a. Phuldung sei lam atanga lo chho zelin ramhnuai kawng ruk leh lui dung kal khan remchang lai apiang zawhin mual lungthu leh tachhip inkara sial suk tlang dung lam lian rawn pawhin paikhai lamah an rawn her hret a, bak tawng thei hai ram pal tlang chhoin Zobawk an rawn luh chuan Hualtu ah pawh Punjabi Subedar ho khat an awm thu an rawn hre ve ta a. Mahse, a hel theih tho ringin Zobawk atang chuan hualtu thlawh hma, Tuirini ral chhak lam per kaiin hualtu thlawh hma a tu emaw tal hmuh in beiseiin an kal zel a, an beisei ang ngeiin hualtu thlawh hmaah chuan lo lam kal an hmu a, anni chuan, Sipai chu awm ve e, mahse tun tum chu sipai chu an hlei lo riau mai a, mi tumah man tum awmin an khawsa hek lo, inah lah an lutin dai vel an hrut hek lo. Kan khawchhung sikul tlangah khan awmhmun an khurin an awm tlawt tlawt ringawt a, kan vannei khawp mai, an ti a. Tichuan, Sanglura te thian dun pawh chuan an lehkha pawimawh ken chu fimkhur taka kengin lo lam kal hawn rual chuan an kal ve ta a. Khua an luh hma fe a an silai leh an lehkha pawimawh ken chu an thuk ruh a, lo sul rualin hlauthawng rilru tak chungin khua chu an lut ve ta a. Chutih lai chuan Krismas pawh a hla tawh lo hle a, Sipaite chuan eng dang ti lo mah se, khawchhunga mnf lam tang tlangvalte chuan anni pahnih chu an hlauhthawnpui em avangin khua chhuahsan leh thuai an duh thu an hrilh a. Anni pawh chuan awm nuam an tih loh avang leh nuamsa a Krismas pawh hmang mumal theia an inrin loh avangin chhuah leh ran zawk chu thain an hre ta a. Zan lamah chuan a hmingin curfew ve mah se, chhun lawnah na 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 chuan zalen taka duh duha an ram kal theih avangin an chamni hnuhnung berah chuan awmze nei deuh zawka Lalramliani nen chuan inkawm an tum ta a. A kalpui a thianpa Zaikima chu an thil thuh ruk lama kal chhuah tirin Tawi zo kawng lamah a tuka kal pah a lak remchanna tur hmunah a lo chhawp lawk tir a. Chumi ni chiah bawk chuan Lalramliani leh Sanglura chu thingphur tura chhuakin Phulzau lamah an kal dun a, Phulzau tawp rawkawn an tih hmun thengthaw nuam leh hmun khawhar reh reh mai hmunah chuan an pian chhuahna khawvel an hman zel dan tur duang lawk turin an kal dun thung a ni. Thlasik boruak, hun thengthaw nuam tak leh kumkhua Mizo khawsak phunga hun hlimawm leh an nghahfa Krismas ni hlimawm hmanpui tur tlangsamte pawhin an mawina par thar an rawn pho chhuak leh tawh a, thlasik nisa aikham hleih theih loh pawhin Krismas a nghahhlelh avanga tlak thuai thuai a, chhuah leh thuai thuai tum ni awm fahranin a chhim lam kawng tawi zawk lam chu zawh ta ang maiin a kal her tlan tawh bawk a. Chu hun lunglen thlak takah chuan kumkhua la cheng za ngai lo. Lalramliani leh Sanglura chuan Rawkawn lam chu an pan zel a, nghah hmun an rem a, thlasik meilum ai tura thing chang ro an fawm ngah hnu chuan an chhak a, keifang buk mawi lin tak hlimah chuan ral karah inhmelmak lo tih hriat hmel takin an in en a, an innuih sak a, chutah Sanglura chuan, A nih Rami, engtin nge ro kan rel ang, i duh dan ber min hrilh teh, a ti a. Ramliani chuan, Ka hrethiam thei bik lo, i lo kal hmasak a, ka sawi ang kha a ni mai, tiin zak hmel deuh lek lek hian a chhang a. Sanglura chuan, Kan hun enin hetianga kan ram a kal zel a, sipai an hran lutuk loh chuan lungmuang deuh zawk tak pawhin ro a rel theiin ka ring a, mahse, chuti a nih loha sipaiin khawtin an thut chilh hlen vaih chuan remchang dang kan melh leh a tulin ka ring. Engpawh ni se, kan hmunpui kan thleng phawt ang a, Chumi zawhah puitlin dan ngaihtuah turin ka lo kir leh vat dawn nia, a ti a. Ramliani chuan, Chu chu nangma lam atanga i mawhphurhna i hlen theih dan kawng tha ber nia i hriat a nih chuan ka hnial theih rual a awm lo. Mahse, kan tunlai khawvel hi heti ang hi a nih avang hian hun inpelh sawlh awlsam tak dinhmuna kan din vang hi emaw ni? Kei chu ka rilru tak takah hian ngaihngamna ka nei thei lo. Tuna khawvel a kal dan pangngai reng ang hian a kal zel ka ring thei mawlh lo nia. Tunaia hun harsa zawk hi la tawk dawn tlat hian ka inring a, chuvangin hmalam hun rel lawk dan pawh ka thiam thei lo a ni, a tih hnu chuan Sanglura chuan, A nih chu, ka duh anga i laka hlen ka tum chu hnial i tum dawn tihna em ni? tiin a zawt a. Ramliani chuan, Hnial ka tum e, ka tihna pawh a ni chuang lo. Mizoram dinhmun hrim hrim te a derthawng ru riauin ka hria a ni zawk. A derthawn chhan leh a kal zel dan tur lam ka hria pawh a ni chuang na hek lo. Tuna kan ram awm dan ka thlir hian hmangaihna hian hmun a nei loin mitin hi inhuatna leh inrinhlelhna in kan khat a, mahni thenawm khawveng te ngei pawh ni dang anga innel tlak siahna awmin ka hre tawh bawk si lo. Keini chhungte phei chu i hriat angin Ka pa lah chu buai hma atanga mnf VC hlun a lo ni a, keia lah chu hmeichhia ni mah ila, heti khawp hian tual chhungah kut ke berah min hmang bawk si a. Kan vengah hian mi hek hmang an awm ve te a nih phei chuan kan chhungkua chu kan him lo sa a ni mai. Chuvangin, rorel dan tur ka hre lo a ni. Ka rilru lamah chuan i lakah daltu engmah ka nei lo. Mahse hun hi tih pahin lungchim takin Sanglura chu a en a. Sanglura chuan Ramliani hmel a hmuh chuan a tuar zo lo a, a pawt hnai a, kuah chial chung hian Rami kan ram tan thih huama inpehin Pathian leh kan ram tana thawktu nih hi nangmah avang hian man hla ka ti a, ka tum loh takin indona hmunah hmangaihna par ka tawng che a, chu chu thliak lo chuan Kal ka tum hauh lo asin, chu pangpar chu rei ka lawm hman emaw, lawm hman lo emaw, ka tana dah ngheh ka tum tlat a ni, i hnial bik lo ang tawh, a tihna tawngkam chu chhangin rilru khur der der chung hian Ramliani chuan, Hnial bik a kawng lo e, mahse khawvel kalphung suak bak zo tawh karah hian mahni duhna ang ti puitling turin hun hian kawng min hawn eng em tih hriatthiam a harsa ta zawng a nih hi, kei chuan Indona thlang loin hmangaihna ka thlang a, buaina aiin remna ka duh zawk bawk a. Mahse, ka duh zawk ang zela mihring hi awm thei kan nih si loh avang hian tunah pawh hian ka duh zawk angin kan awm leh thei lo ang tih ka hlauthawng a. Nang pawhin chu i tum dan chuan i sawi chu a puitlin theih dawn leh dawn loh i sawi thei bik si lo. Aw, kan tunlai khawvel hi chu hreawm ka va han ti tak em! ti ngawih ngawih chungin Sanglura chu a kuah ve chial chial a. A ni Sanglura chuan, Chu avang tak chuna lawm kei pawhin tumruhna nghet tak i lakah ka neih tak reng ni. Kan khawvel hun a harsat tak em avang hian tumna nghet tak nen lo chuan eng thil pawh kalpui ngam a ni tawh lo. Tuna independent kan sual lai ngei pawh hi tumna a zawnga tumna ruh ber nen chauha hlawhtling tur a ni a. Mahse, chu tumna hlauhawm tak Chuan, kan pahnih atan hun hlimawm tak a hun a rawn her chhuah puiin kan hlimdunna boruak thlakhlelh awm tak a rawn keng tel dawn niin ka hre tlat a ni. Chuvangin, lungmuang takin min lo ngaichang phawt mai la, ka theih hun hmasa berah ka rawn lam chhuak leh ang che a, ramhnuai lamah ka hruai ve nghal dawn che alawm. Chutih hunah chuan kan hlim leh kan hlim rual anga, retheihna zawng zawng pawh mal tur loin kan tuar dun anga, kan ram tan kan inhmangaihna chu kan hmang dun tawh dawn nia, a ti a. Sanglura nghawnga kuah chung hian Ramliani chuan chung hun chu thleng tawh ni se chu nun hian awmzia a nei deuh tur. Mahse, mahni lu zuar mai in nih avang erawh hi chuan ka ngaih a ngam thei lo. Tuna rapthlak kan tih leh ngaihthlak hrehawm kan tih silai ri leh mihring leh mihring inbeihna hmanrua zawng zawng hi hmanraw ngaihawm loh ber tling mahse, nangmah avang hian indona silai lo ri leh tur te chu ka tan chuan lungti lengtu a tling tawh anga silai leh a mu pawhin ka rilru a ti thar kumkhua tawh dawn zawng a nih hi tih pahin Sanglura puak ruk pai ruk mu a kawng hren ipte ami chu a kut khing leh lam in a khal niap niap a, Sanglura chuan a tuar zo ta ngang lo a, an thut dunna keifang buk hnuai di hmun titih hmun remzawl zim te ah chuan Ramlini chu a kuah thlu in tawng zai reng chat lovin an ngawi dun ta hle hle a. Kum sangkhat zakua 66, Krismas chu Ramliani te khua chuan sipai karah buaina awm loin hlim dan ko kim lo takin an hmang liam ta a, mahse, an hun tawngin a zir vang ni maw? Rin a loin lenkhawm a nuamin an khawtlang pawl tin kohhran hrang hrang te pawh chuan nuam an ti a, nghakhlel takin kum dang ang bawkin kum thar pawh an hmang leh a, chung lai pawh chuan an venga sipai awm chu che chang chuang loin an la awm ve reng a, Krismas leh kum thar lai phei chuan zan curfew pawh awm loin mitin an zalen a. Kum thar ni an hmang liam a, a ni hnihna ruai an ṭheh fel hman mumal lo tihah chuan le Hualtu khua zawng zawng January ni thum ni atanga Baktawnga pem vek tur tih thupek chu sipai hotupa chuan a puang ta thut mai a, chu ri ang chu leilung awm tirh ata chutiang tluka hualtu khawtlang thin thawngtu ri an la hre ngai lo. Mitin mai chu an buai nghal but mai a, kum thar nawmna ruai pawh an la ṭheh zo hman mumal lo na a, tu chu eimah a tui thei tawh lo. Chhungtin mai chu an buai phili nghal ta chuk chuk a, tumah lah inpui hman tur bik an awm si lo. A nui ar neih ang ang pawh ken thei a nih vek dawn si loh avangin a tlai a tlaiin an mang an talh chuk chuk hlawm a. Bungbel leh mutbu singsak a tulin hmanrua an neih ang ang pawh pempui tura buatsaih a tul bawk si nen sangkhat zakua 67 kum thar ni hnih zan atang reng chuan khawtlang chu a chuai nghal ruih mai a ni. A hma zantea kum hlui thlah hlim thawm leh kum thar lawma nula leh tlangval hlim nui rawi rawi leh khawlai dunga naupang hlim hlawp ri lel u, zan rei lama lengkhawm khuang ri sai kalh tlut tlut thawma khawlai khat chu an hnih zan meuh chuan upa lam hual tutui liaka sei lian, mahni khawtlang bak tlang dang lunglen ngai lo pitar leh putar chuan mahni duh reng vanga bak tawng tlang a pem tur ni lova vai lian khalh khawm avanga bak tawng tlang pan tura nawr liam an han ni mai tur chu An ngaithiam thei thlawt lo a, mualpho e, zahthlak e, bal e an dawn thei tawh lo a, an tap rawih rawih hlawm a. Sipai ho lah in tlema chemuang deuh leh insingsa lo deuh an hmuh chuan an nawr rum rum tawh mai bawk si. Chutih karah chuan eng ro dang mah a rel theih tawh loh a ni. An bungraw ken sen loh thuk ru turin Hualtu dai velah puk lama inpu liam tawk lah bo lo, mitin hmelah chuan hlim hmel reng hmuh tur a awm tawh lo a, chak hauh si loin chak awm taka awmin lungsi lo zetin an hualtu tlang dung chhuahsan tur chuan an inbuatsaih ta rum rum a. Lalramliani pawh chung karah chuan lunglen leh khawhar pawh sawi thei bik loin Baktawnga pem chhuk tur chuan a inbuatsaih ve a, a rilru a pangkhing hle mai a, chutih lai chuan mnf ramhnuai sawrkar chuan thuphek chuhin tumah khalhkhawmna khaw lamah pem loh tur tih thu an rawn than leh ta nghal a. Chu chuan a rilru a ti buai em em mai a. Chu khalhkhawm pem buai lai den chhen chuan ramhnuai lama luh ve mai te chu a rilruk a. Mahse a pan, nang ber i kalin engtin nge i nu leh pa hi kan khawsak thei ang? I u chauh chuan min enkawl zo deuh rih lo ange, Chhuahna ni khu a tlai lawng e, chhuak rih lo mai teh, a tih si avangin phur lo zetin a tum khatna atan kum 1967 January ni thum ni chuan Baktawng lamah an bungraw dahin an inphur liam ta hna hna a. Hualtu khaw tlangval tam tak pawh khalhkhawmna hmuna awm hlen tum chuang loin an chhungte buaipui phawt a, ramhnuai lama la luh leh tho tumin an inbuatsaih bawk a. Chhungkaw hnih khat erawh chu luh tum lo hrim hrim an awm a, chungte erawh chu sipai thlimin bak tawnga pem tum anga lang der a, relh bo tumin an inbuatsaih bawk a. Tichuan, January ni sarih a lo thlen meuh chuan Hualtu khua chu khawram mai a lo ni ta. Chu khawramah chuan an ral an ran vulh chhawm hleih theih loh, ui vak vai rilṭam leh vawk pahnih khat chauh lo chu mihring de zeuh hmuh tur pawh an awm tawh lo. He tih luihna grouping hi Mizo Union hotute thurawn anga sorkarin a tih niin an sawi a, chu thupek chu Silchar-a Commissioner thuchhuah dan chuan Vairengte atanga Lunglei bul Zobawk khaw inkar zawng kum 1967 January ni khat atanga ni sawm inkarah kawngpui atanga chhak lam leh thlang lam mel sawm huam chhunga mel sawm huam chhunga khua chu hmun ruatah an pem vek tur a ni. January ni sawm January ni sawm hnuah chuan chung khawram zawng zawng chu hal vek tur a ni ang, biakin leh thlan tel loin tih thupek anga khalh khawm ta niin an sawi. Tichuan, mnf ho chet a rem loh nan khaw tam tak chu sipai vehna hnuaiah an khalh khawm ta a, chu khua chu Protected Progressive Village, PPV, an ti a, Mizo lam erawh chuan German hruaitu dictator Adolf Hitler avang laia Juda hnam a huat avanga a khalh khawm ang kha tehkhinin a hmingah Concentration Camp an ti thung a, PPV an tih pawh chu Public Punishment Village an tihsak bawk a ni.